Chỉ bai le vek ule tun tuma chuan far gon khuwa thil thleng tung chang hi ron tiri kan tum don ani azialo khop maya ti hian news a hin ron tar langa far gon khuwa in soi sak hlumna a thlengem ni pusila ram enga kumsomli pakua puram manga le pingun hlei zingi le tefa far kon chimveng there kon mi chu tukin zing dar nga vel khan an chen na in a hliam pui turin athia athidana thil fel tok lo a om ne hria in voin khan arungi far kon nam do in a postmortem ani far kon VCP hena tanga thukan non danin pusila ram enga hi limin kan bin marama kalin far kon VDP ten ring hlin alo holam an lo changa zan zan rei to a zufun engma zat akut atangin an mana VDP ten thuan zo fi nuwa an chen na ina motora shwai ni in tukin zing dar nga vela khan aboran zuita ani achung da chuan he thina thila hian thil fel tok lo thina kap kut in thlak na a thleng ne hria in FIR police ne na an the lut ngala farkon police duty te ba ka dung tlang le champai atangin police tam zo farkon na an kalin pusil ram eng ruang chu farkon nam do in a postmortem examination ti zui ngal ani a Mizoram police te chuan farkon VDP mi le sa mi pasari te thuan zo fi nuwa heng mi te hi champai tu zo fi turin farkon atangin champai pan pui ani borol ta pusil ram eng hian papa pakhat le fanu poli kalsona an puine an am than lai ni in tun hmalam point rui thei thil awangin khotlang khoi tu te po in an lo zil ha photo ani ti thu kan dong khang te kha news a khan ron tar lang ani a tuna hian thu chiang zo ki nga mek ni in kan hria a zialo khop mai heti anga VDP 10 man lamai hi lelam thu hriat lo chuan an dim om hlein ka hria a kan hnunga khan airfield venga tiang lo lampang hi thil thleng kan thetawa he kumfe ave nuwa tian tongwan an thele chhota ani a hetiang hi JSC te VDP te le security te po kan en fi angai khop mai hetiang thil thleng hi ret tur hi kan nei le zau thina apoi hle ani mi rui hlo ngai te le sham tur tam takan omek lain hetiang a thina hial han thleng hi chu tem chuna zelo dewam o kan ti a thuten zot fi anga amaro chu thu zot fi chiang hle po ni sela athi dan en hi chuan thiaman chan melin ka hrelem lawa amaro chu engpo ni sela kan choi du lai chu hetiang thila hi chuan in nam hnoi lo hi athakop mai rui hlo ngai tele hetiang chimi tam takan omla hian antana thina khaphial tur thil kan ti fo thin lai chu in enfia kan ngai in ka hria he thil thleng po hi kena tu cheng jok te po kan la ron tha chawzel tur angai taila ingpo ni sela thina hial thlen hi chu thil ding ber ni in ke chuan ka hrelem lo ani